Nol chuak e ye a fu cha Ale với thêm về. Ni khachu thai luminu hian puan ata puan ta na hnoya chuan thai lungi chu a om rewa thom po anei lo kher maya anu chuan chumi hmuna chu a riau lowa chuti lai tak chuan kho chak sum dong an lo kala ko thlera chuan an aw lo maya thirhlum kan zuare thirhlum lei ve ro kapi inom mo thirhlumin lei du em adu te chu kan du na a leina kan nei lo ni a thleng ten ni phal mai lom ni a thleng na tura ziran yang chu mei che nau pang tui ni khe rwal vel ka nei a chu nen chuan kan thleng mai do nem niang kapi kan thirhlum hi thate mai ni o in sir lo to pang thai lungi chuan anu te in biak na chu alo reve veka makati ema wangin ngoi achu ta dewa Ê khai có quá lão về căn nu doan bôi te sum dong nên là mình sẽ là tung xí à. nikwal pa le thai lungi nu chu anin rem siam ta a eng tin nge ifanu chu ka nei theyang lungai su tlaya tui choi turin ka lo ti ranga chu ta chuan ni lo man mai don nia ole that chu ani le karing ang che tlaya ka lo tir nge yang thai lungi nu rem ruat ang chuan mikwal pa le thai lungi nu chu anin rem siam ta a tlaya chuan tui choi chu alo hun ta a thai lungi chu amang ang ta em maya ti ngai na helowin om reng maya Em tin nghe có tí ta càng ô làm bồ là chứ càng ngon bốc xí đâu à. anu la chuan tui choi tura tirtlat sia wang chuan re emin tui khurlam chu apan ta a ti chuan thai lungi chuan tui chu han thal ta a anu in achunga thil ti dan chu angai tua rawa makati ema plan bo mai te chu adu ruma chuti lai tak chuan an hnung lama tang chuan kho chak sum dong chuan aron man ta thut maya an ram lama akal bo pui ta dai ani Ôi cái tháo lúc tục mình sẵn rũ. thai lungi chuan nau mi pa aneya kholaya thirhlum chu a chai thina ni khat chu thai lungi nau chuan kholaya a thirhlum chu a chai le a mani u te thirhluma hral tu ni mo Ha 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 ha. Mà ni u te sal tu han mo. Ha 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 ha. tai te ilo ho ani mo ivalim lo mel ve a kanu kholaya ka thian ten mani u thirhluma hral tu ti in min chei thina engi om zia
chu tiang chuan an chei thin che mo ka bulah hian local hnai la thu dik tak kan hri lang che tai te engkim ka hri lang che u meichhia thai lungi ineya tuna i thir hlum khalh lai nen hian mana khan ka lo thleng ani Kanu ka u chu tu hne na nge thir hlum nen chon i thlenga. khochak lam sum dong an lo kala an ni hne na chuan ka thlenga an ni chuan an hruai dei ta ni Ka u zong tur chuan ka kalange. tuna ri chuan ina te ema nakina rap chung itong huna ila kal don nia a khat tok chuan thai lungi nau chuan rap chung chu a chen le chen lo a in te thina Ka chen ve trep to e. Ka u ka lo zong thua yang che. hun le ni ral ve zela thai lungi nau po chu lo tlangwal ve to in rap chung chena sang alo ni ve ta a tlangwal tak tak alo ni ve hnu chuan anu chuan u zon po chuan hel talova ti chuan u zong tur chuan a chuak ta a chutia u zonga kal chuan putar pakhat hi ava hmua sumalo sui tlut maya kapu ka u omna lam meng thil thei lom ni tu ngei u chu ni a ka u ming chu thai lungi ni a khochak lam sum dong in an kalbo pui de a ani mo ka sum hi min chui zo pui phut la ka hrilang che ole kapu isoyang chuan ni ang miang ti chuan sum chu a sui sakta a tlangwal chak tak ani boka reilo te a sui zo sakta thuai maya kapu ka sui zo ta e ka u omna chu min thil to ro le langwal helai kong hi zo zel la pitar cho chi khong i wa hmu anga ani chui zo don nia i u omna chu a hrenge yang ti chuan a kal le ta zela pitar cho chi khong lai chu wa hmu ta a kapi thai lungi nau ka ni a thai lungi omna min thil thei mial lo mo i ka chaw chi khon lai hi min khon zo pui phot la ka hri lang che ti chuan thai lungi nau chuan cho chi chu a han khon pui ta a reilo te a khon zo pui ta veka kapi ka u thai lungi omna chu min thil to ro le tlangwal khi laya se kai lai khi han zo to ani khian a hria ang ti chuan thai lungi nau chu se kai lam pan chuan a kal le ta a se kai bul chu thleng le ta thuaya kapu ka u thai lungi omna e hremial lo mo a ka sial hi zui zel la a ek lei e venga a zun le zung la a din lei ding venga a bo le bokla ti chuan ka hril don chenia niang miang ka u omna ka thlen theina ni don phot chuan engkim ka huame ti chuan sial chu an khal dun ta a sial nei tu pa du dan ang tak chuan sial a chol le an chol ve a sial in tuya in le thai lungi nau po chuan a in ve boka a zun le a zung ve a chutiang zel chuan an kal zela ram hnuai a zan engemaw zat an ria pui hnu chuan khua chu an thleng dawn hnai ta a
kho chung an thlen chuan sial chu se huanga chuan a luta thai lungi nau po chuan anei tu pa te na thleng ve ngal tur chuan a zui lut ve ngala kapu i lo ho ni mo i chawem chào lem lo ve mami hei khwal tha kan thleng ania eitur han buat sai sak ro le zana chuan thai lungi nau le a thlen in anula chu an ti du na nang bang rual vel tur hi u ka neya ma se ka in mungai lova keipo nang bang roi vel hi naw mi pa ka neya ma se ka mu to ngai bik lawa chu ti ve thomo kan ter line kanuin kho chak lambi hne na thirhlum ne na thleng da ya engtin mo han soi chang deuh te nya kanuin thirhlum ne na thleng da ya ka u chu kanu hne na zon ka dil thina itlang wal hunai izong don nia atitlat zela hei muang hian ka lo tlang wal ve ta ka u zong tur chun ka chok ta ngal ani i u ming chu min han shil te ka u ming chu thai lungi ni a i hremial lo mo oi kalom lut tuk keima nge hi i u thai lungi chu ka ni e avamak em khuanu hi kan ta na ba tha em ka u thai lung ka muta chei ka lom tak zetani ti chuan thileng kim chu anin hril ton ta veka chu mi jan la chuan tlan bo za in rel ta a thil nei ang te chu thai lungi chuan a phura a zanin an chuak ta ngal ani kapi le kapu te kachunga in that em awang hian kavan lom tak em in mi en kol na zong songa khan kalome dam takin mangtha vek ule ti chuan an u nau chuan dam takin an in chuan thleng le ta lim takin thai lungi te chung kwa chu anom ho le ta ani